Pathian chu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Genesis bung 43 Josefa unaute Benjamin-a hruaiin Aigupta ramah an kal. Tin, chumi ramah chuan ṭam a tla nasa hle a. Tin, heti hi a ni a, Aigupta rama ta buh an phurh chhoh kha an ei zawh chuan an pa chuan an hnenah, Kal leh tawh ula, buh tlem tal kan tan zuk lei leh rawh u, a ti a. Tichuan, Juda chuan a hnenah, Chumi chuan in nau chu in hnena a rawn tel loh chuan ka hmel in hmu tawh lovang tiin min phut tlat a ni. Kan nau hi kan hnenah i tirh chuan buh kan zuk leih sak ang che, i tirh loh erawh chuan kan zuk kal lovang. Chumi chuan kan hnenah, In nau chu in hnena a rawn tel loh chuan ka hmel in hmu lovang a ti miau si a, tiin a sawi a. Tin, Israela chuan, Engvangin nge nau dang in la neih thu te in hrilh kher a, ka tana tha lo tak in tih ni? a ti a. Tin, anni chuan, Chumi chuan in pa chu a la dam em? Unau dang in la nei em? tiin kan chanchin leh kan laichin te chanchin min zawt tlat si a. Tichuan, Chung a thu min zawh ang zel chu kan hrilh a ni. In nau chu rawn hruai chhuk rawh u a ti ang tih tunge hre kher ang i? an ti a. Tin, Juda chuan a pa Israela hnenah, Taitea chu ka hnenah kal tir rawh tichuan ka kan tho vang a, kan kal mai ange, keini leh nang leh kan fanau te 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 pawh hi thi lova kan nun theihna turin a chungchang thu-ah hian keiman a mawh ka phur zel ang, keimah kutah nge amah dah ang che, ani chu i hnenah ka rawn hruai leh ka rawn hruai leh lova, i hmaah hian ka dintir leh loh chuan a mawh chu kumkhuain ka phur na nge. Awm rei suh ila chuan tunah hian a vawi hnihna pawh kan lo thleng leh tawh ngei ngei ang a ti a. Tin, an pa Israela chuan an hnenah, Chutiang a nih si chuan heti hian ti rawh u, in bawmah te khan he rama thil tha tha thenkhat, thinghnai damdawi te, khawizu te, englo rimtui te, mura te, theipil sak te, vai umkhal te tlem theuhin chumi tan chuan lawmmanah chhinthlak rawh u. Tin, tangka a leh hnih keng ula, in ip rawng bula tangka a pek kir che u pawh kha keng leh ro a tih palh a ni mahna, in nau pawh chu hruai ula, tho ula, chumi hnenah chuan kal leh rawh u, tichuan in unau pakhat leh Benjamina hi a chhuh sakna tur cheuhin Pathian engkim ti theia chuan chu mi chu khawngaih tir cheu rawh se, tin ka fate chu Chan a nih leh ka chan mai aniang chu a ti a. Tin anni chuan lawmman chu an keng a, tangka leh a lehhnih tangka chu a lehhnih an keng bawk a, Benjamina pawh an hruai a. Tin an tho va, Aigupta ramah an zuk kal a, Josefa hmaah chuan an ding leh ta a. Tin, Josefa chuan Benjamina an hnena awm chu a hmuh veleh a inenkawltu hnenah chuan, Sawmite saw inchhungah hruai lut la, sa talh la buatsaih rawh. Sawmite sawn chhunah ka hnenah chaw an ei dawn a ni, a ti a. Tichuan, ani chuan Josefa thupek angin a ti a, Josefa inah chuan a hruai lut a. Tin, Josefa inah hruai luh a an awm avangin an hlau va, Kal hmasak tuma kan i pa tangka min pek kir te avang khan a nih hi min hruai luh ni. Kan chungah remchang zawnga min beiin keimahni leh kan sebengtungte nen hian bawi atan min man a tum a nih hi an ti a. Tin, Josefa in enkawltu kiangah chuan an va kal a, kawngka bulah chuan an bia a, Aw ka pu, kan lo kal hmasak tum khan buh lei tur ngawta lo chhuk kan ni a, tin heti hi ni a, riahbuk kan thlen chuan kan ipte chu kan hawng a, tin ngaiteh kan tangka theuh chu kan ip rawng bulah a lo awm ta theuh va, kan tangka chu a buk ngai Thenin a lo awm a, tichuan kan rawn keng leh a ni. Tin, buh leina turin tangka dang pawh kan rawn keng a, kan tangka chu tuin nge kan i pah dah kan hre si lo an ti a. Tin, ani chuan, Thlamuang takin awm ula hlau suh u, in Pathian, in Pa Pathian chuan in i pah te chuan ro a pe che u nih chu. In tangka kha kan in tangka kha ka hmu si a, a ti a. Tin, Simeona chu an hnenah a rawn hruai chhuah sak ta a. Tin, anni chuan Josefa inchhungah a hruai lut a. Tin, ani chu Josefa inchhungah a hruai lut a, tui a pe a, an ke an sil ta a, an sabengtungte pawh chu chaw a pe bawk a. Tin, an lawmman ken chu Josefa chawfaka a lo kal hmain an lo buatsaih lawk a, chutah chuan chaw an ei dawn tih an hre si a. Tin, Josefa chu ina a lo hawn veleh an kuta lawmman awm chu Inchhungah a hnenah an keng lut a, lei siin chibei an buk hlawm a. Tin, ani chuan an chanchin a zawt a, In pa a chanchin in sawi putar kha a dam lai a ni em? Nungdamin a la awm em? a ti a. Tin, anni chuan, Kan pa i chhiahhlawh chu a dam lai a ni a, nungdamin a la awm e, an ti a. Tin, an lu an kun a, chibai an buk leh a. Tin, ani chu a dak a, a nau Benjamin-a a nu fapa chu a hmu a, Kha kha in tlum ber a chanchin min hrilh a kha em ni? a ti a. Tin, amah vekin, Ka fapa, Pathianin khawngaih che rawh se, a ti a. Tin, Josefa chuan a nau a hmuh chuan a lung a chhiat tak em avangin hmanhmawh takin ṭahna hmun a zawng ta thuai a. A pindan chhungah a lut a, chutah chuan a ṭap chhuak ta a. Tin, a hmai a phih a, a va chhuak leh a, a insum hram hram a, Chaw ei siam rawh u, a ti a. Tin, tichuan, ama tan a hrangin, anni ho tan a hrangin, Aigupta mi a eipuite ho tan a hrangin an siam ta a. Aigupta hovin Hebrai ho chu an eipui thei si lo. Chutiang tih chu Aigupta ho tan chuan a thiang lo a ni. Tichuan, Upa ber chu fatir nihna angin, naupang ber chu a tlum ber nihna angin Josefa hmaah chuan an thu zel a. Chutichuan mak an ti hlawm theuh va, tin Josefa chuan a hnena mi chanvo te chu an hnenah a hlan chhawn tir a. Benjamina chanvo phei chu an chanvo zawng zawng ai chuan a leh ngaiin a tam bik a ni. Tin, uaiin te an in a, a hovin an hlim ta hle a. Bung sawmli palina Josefa no a bo. Tin, ani chuan a in enkawltu hnenah chuan kha mite ip kha an phurh theih tawkin buhin tikhat la an tangka theuh an ip rawng bulah dah theuh rawh. Tin, ka no tangka no kha an naupang ber ip rawng bulah dah rawh. A buh man tangka nen khan tiin thu a pe a. Tichuan, ani chuan Josefa thusawi ang chuan a ti ta a. Tin, khua var veleh anni chu an sabengtungte nen chuan an kaltir ta a. Tin, khua ata an chhuak chu an la thlen hlat hmain Josefa chuan a inenkawltu hnenah, Tho la, mite kha va um rawh. Tin, i um phak veleh an hnenah, Engtizia nge thil tha, thil tha lova in rul ni? Kha kha ka pu uaiin inna leh ai enna ngei a ni lo vem ni? Hetiang in tih hi in ti sual a ni ti rawh, a ti a. Tin, a um phak a, chung thu chu an hnenah a sawi a. Tin, anni chuan a hnenah, Ka pu, engtizia nge ni hetiang thu i sawi? I chhiahhlawh te hian chutiang thil kan tih Kan tih loh tur zia mai chu ngaiteh kan ip rawng bula tangka kan hmuh te pawh kha Kanan ram atangin i hnenah kan rawn ken leh kha. Engtin nge i pu in a mi tangka rua emaw rangka chak emaw kan ruk thei ang. I chhiah loh te zingah hian tu pawh i hmuhna apiang chu thi rawh se, keini pawh kan pu bawiah kan awm mai ange an ti a. Tin ani chuan aw le in thu ang zel chuan niang hmiang amaherawh chu tu pawh Ka hmuhna apiang chu ka bawiah a awm ang a, nangni erawh chu sawisel bovin in awm ang a ti a. Chu veleh chuan hmanhmawh takin mahni ip chu leiah an la tha la thla theuh va, mahni ip chu an hawng theuh bawk a. Tin ani chuan a upa berah a tan a, an naupang ber thlengin a zawng a. Tichuan no chu Benjamina ipah chuan a hmu ta a, chu veleh chuan an silhfen te chu an pawt thler a, mahni sabengtung chu an phurh tir leh theuh va, khuaah chuan an kir leh ta a. Tin, Juda leh a unaute chuan Josefa in chu an va thleng a. Ani chu chutah chuan a lo awm che va, tin, a hmaah chuan an bawk khup ta hlawm a. Tin, Josefa chuan an hnenah, Eng thil nge ni in tih tak ni? Keimah ang mi hian ai an en thiam ngei ai an en thiam ngei ang tih in hre lovem ni? a ti a. Tin, Juda chuan, Ka pu, i hnenah eng nge kan sawi tak ang? Eng nge kan hrilh ang? Engtin nge Kan insawi ven tak ang le, Pathianin i chhiahhlawhte sualna chu a hmu chhuak ta a nih hi. Ngai teh ka pu, i bawihte kan nih tak hi, keimahni leh a kuta no an hmuhna pawh hi a ti a. Tin ani chuan, Chutiang chuan ka tih loh tur zia mai chu a kuta no an hmuhna chauh hi ka bawiah a awm ang, nangni erawh zawng thlamuang takin in pa hnenah han kal tawh rawh u a ti a. Benjamin atan Juda'n a til. Chu veleh Juda chuan Josefa chu va hnaih a, Aw ka pu, khawngaih takin ka pu, i chhiahhlawh hi i bengchhiatah thukam khat mi sawi tir la, i thin ur chu i chhiahhlawh chungah hian alh tir suh ang che, nang zawng Pharaoh ang mai i ni si a, ka pu, nangin pa emaw unau emaw in nei em? Tiin i chhiahloh te hi min zawt a, tin ka pu keinin i hnenah hian pa putar tak leh a tar lam fa naupangte naupangte kan nei a, chumi u chu a thi a, a nu hrinah chuan amah chauh chu a la awm a, a pa chuan amah chu a hmangaih hle mai kan ti a, tin nangin i chhiahhlawh te hnenah hian amah chu ka mitah ka hmuh ka mita ka hmuh theih nan Ka hnenah rawn hruai thla ro i ti a, tin ka pu, keinin i hnenah Taitea chuan a pa a kalsan thei lovang, a pa a kalsan zawngin a pa chu a thi mai dawn si a kan ti a, tin nangin i chhiahhlawh te hnenah hian in tlum ber chu in hnena a lo chhuk ve loh chuan ka hmel in hmu tawh lovang i ti a, tin heti hi ni a ni a, i chhiahhlawh Ka pa hnen kan han thlen chuan ka pu i thu chu kan hrilh a, tin kan pa chuan kal leh tawh ula buh tlem tal kan zuk lei kan tan zuk lei leh rawh u a ti a, tin keinin kan zuk kal thei tawh lovang, kan tlum ber hi kan hnena a tel ve erawh chuan kan zuk kal leh mai ang, kan tlum ber hi kan hnena a tel loh chuan mi Chu mi hmel chu kan hmu thei dawn lo a ni kan ti a, tin i chhiahhlawh kan pa chuan kan hnenah ka nupui chuan fapa pahnih mi hrinsak tih in hria e, tin a pakhat chu ka hnen ata a kal chhuak a, pawh sawm vekin a awm a ni ngei ang ka ti a, chumi a chinah chuan amah chu ka hmu ta lo vang vang a, tichuan chumi pawh chu Tichuan, he mi pawh hi ka hnen ata inhruai bo va, tawhsual a zuk tawh chuan ka lu truak hi lungngaihna-in thlanah in liam tir dawn a ni, a ti a. Chutichuan, Taite hi kan hnen a kan hnena tel lova i chhiahhlawh ka pa hnen ka ka han thlen chuan a nunna chu Taitea nunna nen a inzawm tlat avangin heti hi a ni ang a, Taite hi a tel lova A tel ve lo tih a hriat ve leh a thi mai ang. Tichuan i chhiahhlawh te hian i chhiahhlawh kan pa lu tuak chu lungngaihna-in thlanah kan liam tir dawn a nih hi. I chhiahhlawh hian i hnena ka rawn hruai leh lo chuan a mawh chu kumkhuain ka pa lakah ka phur ang tiin Ka pa lakah chuan Taitea chungchang thuah hian a mawhphurtuah ka insiam tawh si a, chutichuan khawngaih takin i chhiahhlawh hi Taitea aiah ka pu i bawiah mi awm tir la, Taitea hi a ute hnenah chhoh tir ang che, Taitea ka hnena tel lovin. Ka pa hnenah engtin nge ka chhoh theih ang? Ka pa chunga chhiatna thleng tur chu ka hmu ang asin a ti a. Bung 45na A unaute hnenah Josefa a inpuang. Tin, Josefa chu a kianga ding zawng zawngte hmaah chuan a insum zo ta lo va, Mi zawng zawng hi ka hnen ata kal chhuah tir vek rawh u, tiin a au a. Tichuan, Josefa a unaute hnenah a inhriattir chhung zawng a kiangah tumah an ding lo va, tin a tap ta rawi a. Tichuan, Aigupta hovin an hria a, Pharaoh chhungte pawhin an hre bawk a. Tin, Josefa chuan a unaute hnenah, Josefa kha ka ni, ka pa chu a la dam maw? a ti a. Nimahsela, a unaute chuan an chhang thei lo va, a hmaah chuan mang ang takin an awm ta a ni. Tin, Josefa vekin a utaute hnenah, Khawngaih takin mi rawn hnaih teh u, a ti a. Tichuan, an va hnaih a. Tin, ani chuan in unaupa Josefa Aigupta rama luhpui tura in hralh a kha ka ni. Nimahsela, heta kal tura mi hralh avang hian lungngai suh ula. Mahni in haw duh hek suh u. Mite nunna chhandam turin Pathianin in hmaah mi lo tir hmasa a nih hi. He kum hnih chhung hian he ramah hian ṭam a la tla dawn. He ramah hian ṭam a lo tla ta a, kum nga a la bak a, chumi chhung zawng lei hi leh hi a awm lo vang a, buh lak pawh a awm hek lo vang. Tichuan leiah hian chi thlah te zuah sak tur cheu leh chhandamna ropui takin nungdama ka awm tirna tur cheuin Pathianin in hmaah hian mi lo tir hmasa a ni. Chutichuan heta mi kaltirtu hi nangni in ni lo va, Pathian a ni zawk e. Ani chuan Faro pa-ah leh a chhungte zawng zawng hotu-ah leh Aigupta ram zawng zawng ho roreltu-ah mi siam ta a, rang takin ka pa hnenah han kal ula hnenah i fapa Josefa chuan heti hian a ti a, Pathianin Aigupta ram zawng zawng hotu-ah mi siam ta, ka hnenah lo chhuk rawh. Rei rawn rial suh, tichuan Gosen ramah i awm ang a, ka kiangah hian i awm dawn nia, nang leh i fate leh i tute nen, i beram rualte leh i bawng rualte leh i neih zawng zawng nen, chutah chuan keiman ka chawm ang che. Ṭam tur kum nga a la awm si a, Chuti lo chuan i lo re thei dah ange, nang leh i chhungte leh i neih zawng zawng te nen khan han ti ang che u, tin ngai teh u, nangmahni mit ngei leh ka nau Benjamina mit ngeiin keima ka ngeiin keima ka ngeiin a sawi lai in hmu reng a ni. Tin, Aigupta rama ka ropuina zawng zawng thu leh in thil hmuh zawng zawng thu hi ka pa in hrilh ang a, ka pa chu rang takin hetah in rawn hruai thla tur a ni, a ti a. Tin, a ir leh a nau Benjamin ir chuk tuahin a tap ta a, Benjamina pawh a ir chuk tuahin a tap ta bawk a. Tin, a unaute zawng zawng chu a fawp a, a ṭah khum ta ṭheuh va. Chumi hnuah chuan a unaute chuan thukhawchang an sawipui ta a, tin Josefa unaute an lo kal tih thuthang chu Faro inah chuan an lo hre ta a, tin chu chuan Faro leh a chhiahhlawhte chu a ti lawm hle a, tin Faro chuan Josefa hnenah i unaute hnenah heti hian ti rawh u. In sa te chu buh phur tir ula, chhuak ula, Kanaan ramah kal rawh u. Tin, in pa leh in chhungte chu hruai ula, ka hnenah hian lo kal rawh u. Tichuan, Aigupta rama thil tha te hi ka pe ang che u, he rama thil awm tha ber te hi in ei dawn nia ti rawh u, thu ka pe a che, heti hian ti rawh u. In fanaute te tan leh in nupuite tan Aigupta ram atang hian tawlai lir te la ula, in pa hruaiin kal rawh u, in bungrua pawh ngaihtuah duh suh u, Aigupta ram zawng zawnga thil tha apiang hi in ta a ni si a tiin hrilh rawh a ti a. Tichuan Israela fate chuan chutiang chuan an ti a, Tin, Josefa chuan Faro thawpek ang chuan tawlai lirte an hnenah a pe a, kalkawng atan ei tur a pe bawk a. An za hnenah silfen inthlakna te a pe theuh a, Benjamina hnenah phei chuan tangka 300 leh silfen inthlakna panga a pe a. Tin, a pa hnenah chuan hetiang hi a thawn a, Sabengtung sawm, Aigupta rama thil tha phur leh Sabengtung nu sawm, Kalkawnga a pa tan buh leh chhang leh eitur phur a thawn a, chutichuan a unaute chu a tir chhuak a, an kal ta a. Tin, ani chuan an hnenah, Kalkawngah inhau lo turin fimkhur rawh u, a ti a. Tin, Aigupta ram ata chu an han chho va, Kanaan rama an pa Jakoba hnen an han thleng a. Tin, a hnenah, Josefa kha a lo la dam a, Aigupta ram zawng zawng roreltu a ni tiin an hrilh a. Tin, a thi. A thin a mit sulh a, an thu chu a awih si lo. Tin, an hnena Josefa thusawi zawng zawng chu an hrilh a, tin, A chuana tur tawlailir Josepha'n a thawn te chu an han hmuh chuan a pa an pa Jakob-a thinlung chu a harh ta huai a. Tin, Israel-a chuan, A tawk ta e, ka fapa, Josepha chu nungdawmin a lo la awm a nih tak hi, ka thih hmain amah ka zuk hmu ange, a ti ta a. A thu thianghlim kan chhiar te kan za vaiin Pathianin mal min sawmsak theuh rawh se.